Beri sa chuan astray chu a clinica chuan hruain hmel le thlak danglam chu thil satlia ani lo zia le thil hla tak ani thu te chu a han shil masale te a ma se astray chuan engma a hlo thu le ma chhon tura a in pe reng thu a soi ve la thung tin min pui in tiam to kha ti in beri sa chu shil no na beri sa chuan astrain aril ru so so na tum lo hle ti sha in ni e ka in tiam nge yalom ma se thil hla tak ani ti shenunang che tia changin astray du ange chuan operation nei tur chuan anin ruam han ta chumi nu chuan astray chu clinic atanga ho in a thlenna hotel atang chuan pi hafizei chu han bia a ka fanu leila ka lo belok thengem ti in adila ma se pi hafizei chuan midangin an hriange ti in a hlo thon thu shila ma se leilai chuan pi hafizei biak lai chu anu ni ti sha in rang taka pi hafizei phone chu su sakin anu hna chuan anu kangai lu tuk che khuya ngei om ti in a zot mol mola astray chuan amangai em tu afanu hna chuan ka fanu duat kepon kangai lu tuk che lo hlau thong lo la khalai hmun atang khan ka lo la shwai chwa don che ti in a hnem ve mol buka chutia anu fa anin biak mol lai chuan amir hana chu lo kalin afanu leilai phone biak lai chu ron chu saka anu pui astray hna chuan ifanu leila nen hian kan ngai lu tuk che hetiang hian omsu lo ho toro ifanu leila po hi ingai to me lovem ni ti in anu pui chu hole turina soma chu thu chuan astray chungril afan ve hle a ma se chang ta lo chuan a phone chu ada ta daya anin biak na anthil soi chu mi hri chuan lo sheru in pi hazan dai hna kalin engkim avashil tafeka thinrim takhiam pi hazan dai chuwa mi hri chu tuntlenga ahmalak na hmu tura la omlo wang chuan lo haule shepin astray hi tuna hian dam takin kholaya ala dei kwala akuta hian ka chung ko chiat vek thina omasin chu wangin arang lamin astray da bodan ngai to thoi ta che ti in shil non le a api thinrim so bor mu chuwa mi hri chuan a phone chu la chuak ngalin davuta chu a han bele a davuta hna chuan tunthleng po a atna ala zo lo chan awzota davuta chuan hun thra chu ka bunge ya ma se abi bo le man no china lom le ti in theito palo chwa le tur thu in lo changa astray chuan anu chu nei chun selima chu mo tumin lo nga ka anawa mo vele chuan ko ngalin selima po chuan a u mo vele chuan khungai om dai kan ngai to lutuk che ti in anin pom ta vong a astray chuan athil rom han chu shil nga zungin surgery ti a hmel le o thlak danglam atum thu chu shil astray bok chuan ka sim card ka thlak don awangin bia po the ka ni don lova chu wangin ke man surgery ka zo huna kalo bi don che unya ma se kanu chu engma ishil tur ni lo ti in anaw selima chu acha mola selima chuan a u astray hna chuan surgery ti atum chan chu shilai takhiana hanzota astray chuan apasal te chung ko thuruk puan chu a afanu shoi chu atum dan chu soin surgery ati chunga afanu lo event tur chuan cha tel ngal buk selima chuan a u astra ro man chu pompui lo hle ma se aril ru so so na tum lo ta ka chuan shathiam hmel takhian alu aburingot a thlenna hotela chuan le in astray chuan timira cleaning company chubia in Daphne Kehan ani thole na amomo thu chu officiala chumin hu chuan astray chuan asam sei moi tak mai chu tan mai atum ma se amitla chuan afanu in asamnal ati thu soila chu chuakin tan phal le talo chuan adum ta zoka ti chuan beresa clinica chuan kalin anjir chan nuwa operation an tran theidon ta lo thon omin hau tak le ma se vane thak takin operation chu hlotling taka zo felani ta hlau operation nei ani atanga anilinia chuan movie tran tira lo lang kha ron lang astray out thoma chuan room le lama om doctor beresa chu man mo tak hian astray mutna lampan chuan atlan ta ngala astray chu ha dam tur shilin hunla du deuh ma se ala that thoi tur thu in ron thlamwana ma se astray chuan athil soi chu ngai poimo hmel puina langlo shil hai hmel tak hian beresa chu tungei ni ka chunga inthil ngei ti na lo zot ta dai chuta beresa chuan sha thiam lo hmel tak hian ichiang mo enga tinge chu tyang ti min zo ti ina zot let ve thung chuta astray chuan trapur chung chuan tungei ni ka shelo che tunge heta min shwaya tunge ka ni engma ka she thei to lo ati tamai
abul hnai thil om te chuan ama ading berisa chu vomin amai tuamna te chu ama chuan phela hantum mase berisa chuan vaman betmanin bengdai toma chutia anboi lai tak chuan berisa tho pui doctor ve tho erkin achuron kalin thil om zia ron zot mase berisa chuan man mo tak section ngal vat turin alo shila damlo muthil nu chuan doctor erkin chuan a thian pa berisa chu meichia ama po isha chian lo le ngal ending operation ti puingam chu po ka sha puina tel lovin ti in how ta shepa berisa chuan din mun la oma kalo pui ve mai ani ti in chang let ve a chutia andam lo berin a shat na a hlota ka wang chuan enge motal sha chwa tumin an chan hun chuan astray be chu an check ta topa mase abeka chuan phone le hen ki pakhat ti mai lo chu thil dang an mulo ti chuan astray fingerprint mang chuan a phone chuan hong thei ta hlawa mase a phone a po chuan an be sei ang engma mu tu reng alo omlo chuti lai chuan astra ini khu shelwa mu po lo har ve che in berisa chuan surgery an nei chho dan te chu shil vekin khati hun lai khan I chanchin ko zo thin che a mase isoi du thlova alo ti a ama astra ngei po chuan tunge ani asha theinan a phone chu a han check vele a mase engma mu tu ra ombok si lo operation nei ani atanga thlani alian fel nu chuan astra po ma son ve zelin a mai tom na po an phelta astray chuan alandan chu muchakin dar thlang ma chuan dingin an in entawang wanga lung oi hmel taka hoile tin ama enkol tu berisa hena chuan kalome a han disap berisa po chuan shathia hmel tak hian alu alo bungat karaslan inlama ve thung chuan emir hanalung leng chuan annu pa in nei video lim om tak chu alo thlir leta chuti lai chuan anu churon lutin afapa lungwai taka indom kun reng chu mu she omati thule astray chu aboral to po ni theya chu wangin eng ang chanchin po sha se in pe turin aron shila mase emir hana chuan anu thu soi chu apom ve tlatlo astray hi alo let le nge yang alo thita ni chuan keipo min chan ve ngal don ti na ni mai chu chu sherengang che tia anu chu shilin lung oilo tak hiana kal sona clinic lama ve thung chuan astray ni chin defni ni tale defni tia kan soi zel to tur lo langin thlanhi chungte me surgery wangin heta ko in enkola min ngai ventula an om der boxi lo kaping po hi definitely ani nge yam ti chan turpon engma sha chwa ka nei boxi lo ti in amel shat om chun beri san hena chuan a har satan chu asoi ne newa beri support chuan na khongai le a ma se ti thei anei boxi lo chuta definitely chuan he huna piang le zeilan hi kania pon lama ka thil mo atangin engemu sha chwa te po ka nei ma na ti in pona chwa chu rota bri support chuan nangma chawa chwa chu himlo ka kalpui don chinia ti in an chuak dun ta a karaslan chung ko in lama chuan emir hana alo langa han en mai po hian lunglen wangin apor chep ti sha thei a security seida chu man mo ta khian ron kala seida chuan apu hena an thei top chwama se astra I an mu thei lo thuron shila chuta emir hana chuan aru ka chui chwa tum chu a har sa ni hi natuka press conference ko vila kanupui astray bo thu ka pawng mai donya ti in seita chu changa antu soi chu mi shi bok chuan alonga tharu le renga chuti lai chuan meldai chuan apasal ser hana bula chuan o emir ma hana hi alung len wangin atna apo ruru pe mumal theilovin a om renga tun hi kan chung ko sum do na chanila khun chiani ti in emir hana din mun ilwa lan na hun rem chang takani ti in alo fui ve mol mola mase sir hana chuan anupui meldai hena chuan I game khel angkha ka tuipui velo ti in lung oilo hmel tak hiana chwa san daya mi ri chu api hazan dei bula kalin emir hanan press ho ma a azari bo thu puan atum ti mermi emir hana soi thoma sha ruk chu ashila chu thu sha chuan pi hazan dei chu alo meng pharna sa hle doctor berisale definitely chu mun shanga chuan kal kwalin nuaman ti hle a amai ro chu ro aron tlak thu ta wang chuan mi bathlara athan ding lai lo ka defni chu andina bula tuitling mu chuan aluron na vakin me che pakhat mang ang ta ka tlan chia mi pakhat a hmel a mu theilovin a lai chu ami thlaina pulol mai defni omdana diklau ti sha in beri support chuan thil omzia zot vat defni chuan a thil mu chu shil ta vekin beri sa chuan surgeon kani ti mi sha chan na klapa khan kalila engi motal sha chwa tura om karing ti in beri sa jacket in zone chung chuan an kalta a lelama ve thung chuan emir hana chuan arel ruti hlimnan pon lama thal alo ka pa
chuti lai chuan seida chu man mo takarun kalin lekha lo pe a ahan en chuan in chen na lekha lo ni Astray ron thon angin langma se ani na taka chuan ashing tu nu nge hazan dei ron thon zok ani te shi si lo pi hazan dein hetiang thil ati na chan hi Emir Hanan anupui Astray bawthu presma apona tum athul tir theina na arwa man na ni chuti lai chuan an ompui nula zinga pakhat chu man mo takarun tlanin mihring hena chuan an ompui nula pakhat oya chu basement ta lut atum lain an man thu alo shila chu thu a shat vele chuan mishi chu chaukalama kal ngalin an ompui zong zong te chu a ko khom ta vek thinrim tak hian basement ta lutum apoi zia shil nun le in oye chu an na chang chuan aban ngal mi a ti chuan mishi chuan cleaning company lambele ngalin annula pakhat an ban thule mithar pangai tok tak an mamo to thu ashil ta zung zunga anni lampo chuan atu ange an ronda sakle tur thu in an lo chang tlailama chuan Emir Hana chuan seitan hena chuan klapa meeting tura kalangai thu shilin press conference ero athul thu shila saida chuan zammel takian apon hena chuan inchena lekha wang khan I thinrim lovem ni ti in azot ta phonga Emir Hana ero chuan thinrim love aladam ti ka sha da wangin kalom zok tin kan in muthwa yang ti in alo chang sam eta zana chuan defni le berry sapo nal taka in chein hotel an lo thleng che a he hotel hi Asrain waitress anga in siam danglama afanu shoi chu atum na mun khani chuti lai chuan Emir Hana po ron thleng ve che in berry sanen chuan in mu in anin betalwama defni ero reception na a phone theng hil la tura alet le lai tak ni in Emir Hana nen chuan anin muteu kher mai ama ero chu Emir Hana hian defni hi mu po ni se hmel le a o adang lam to awangin a shat kherarin omlova chutiang pokin defni po hian a shat na hlowa wangin apasal Emir Hana hi a shito bi kherin arin omlo bok defni chu a phone lak nu chuan bri salam pan chuan a pheya defni hian Astray perfume rim ang che amana wangin pafing em mai Emir Hana chuan arim chu lo shengal chatin anupuya sha chwa tir chiang hle chu mei chianga event tuma pan nai atum lai tak chuan media lam chuan ron chim buain inupui Astray nen inin chenem ni ibula kan mungai to silova ti in an ron zo ta chwa mai Emir Hana chuan thuthang dik lo mai mai ani kanupui Astray nen hian kan in chen lova kan fanu leilai wang tal po in chen kan tum lo shim tuna hian America rama operation nei na ommeka keipon ni reilo te chu kawa ompui ve mana mase ka hnale ka fanu wangin karon let le tari ani ti in adot phwa chop chu athu tak soi mia maya bari sa chuan defni chu engi motor sha cho inei ta im ti in hanzo ta mase defni chuan engma a sha cho lo thu wa changin na ka nei si lo ka chung te ka shu thei to bok si lo entin nge ka khusak zel don po ka shi thiam lo ti in ariru ha thu chu bari sa chu a han shila bari sa chuan ka in zaw cha a keima chawa om ka ni bok nen idu te chuan kabula idu chen I om thelom ti in alo nem ve a defni inung chonzong che hian an pia loka chuan Emir Hana po chu a thu ve a Asra in asam apo shwal chin anga ama mechia thu in asam apo shwal mu chuan Emir Hana chuan makti tak hian a en ring ma se angai ruat na mai ani ang ti in angai sak zui du lem lova chuti lai vek chuan karatlan chung ko in lama po nehiri chuan amu tirte atanga alo star room Dr. Baris thlak chu alo en ma se meldai chuan ron mu fu lavin nehiri chu ngei omzat hian alo fiama media homa a Emir Hana interview mu fu in en dangal Emir Hana thusoi an sha chuan makti hmel tak hian enga tinge u Emir Hana hian to ta soile ti in an phun ta sup chupa ma se pi hazan dei chuan ka fapa Emir Hana chan na hi adik cha kan chung ko zo omna ven hi matum wang ani hi ti in Emir Hana thlawang chu alo haule na sa Emir Hana chuan ama thu chu belchian chak thlatin avapan hnaya ma se a phone chu ri in lama hova turin an ron shila ina thlen chuan an ompui nula zinga pakhat ghost day I ti lo chu an lo mu vek to a ghost day chuan mamo ina yem ni ti in an pu Emir Hana chu zo ta Emir Hana chuan o tia changin abeng bula hian enge mo hi soya ti chuan basement lama inzui lutin room pakhata chuan apot lut ta dai defni le beri sapo in lampanin anin khal ho a beri sa in lua lai nuam ta kan thlen chuan defni chuan en kwalin karin aite in I in chu anwa min alian atia
a in nem deuh nge a ding hlei thei to meu lo Daphne chu in thiam lo le nun in chu kha in lo top tur kha kanya sin a han ti a biri sa ero chuan Daphne zurui omdan vel chu alom reu ta phiana chuta in nei taka din tunin anin fop deuh kher mai ma se Daphne chu lo che swal zevin biri sa chuan sofalama shwain amut hadam tir ta zoka atuk zinga chuan Emir hana chuan asrai chu abulamu ang hian alo mu a han khoe tum chuan abu ta dai angai to na mai ani ti asha chuan in sum harati tak zet tho chuakin annu pathalak chu lungnur taka en chung hian asra min kal sanin khonge i omle ati ta wong wong chuti lai chuan Daphne po mang che tak nei in aron chap chuak ta hlol beri sa chuan ron ngai ven ngal watin do tak hian aboi pui ngal zung zunga tlema Daphne har film de nu chuan beri sa chuan aril rulak me nan ti in TV a han on saka chutia Daphne a en ring lai chuan athil en laya music ron ri chuan engemo aron sha chwa tir le tatlat abek dom wang wangin athlan tabor por mai karasan chung ko in lama chuan Emir hana de chung kwa po Leila birthday mang turin anlo in ba sai na sa le a leilai le anu asra in an ngai thlak dun chin na pakha chu leilai ti hlimnan ti in anlo play saka mase leilai chuan du lovin of turin atita dai saida chu apu Emir hanabula ron kalin apu hne na chuan ithuron angkhan pi asrai chu afanu leilai birthday mang tura alo in lanani chuan ti hlau thong lova ron lu tir turin kan naute ka shil vek to e alo ti a Emir hanapo chuan acha e ti in alu alo bungkat ngata asrai nu te in lama po asrai nu pimus ganile annaw selima te chuan TV tang chuan apma zana anmak pa Emir hana interview chu anlo thlir duna pimus gani chuan amak pa chu anupui aven himle anin nei na avon him sham shama wang chuan alo fakluama tin afanu asra in apasala tlambo sana wanga poi ati zia alo soitel bok ma se salima chuan anu thil sai chu angai thei haulo kafar nu chu hele chen achin sha tawina bawa he Emir hana hian do chiang tak a soibok iri ru te hi a ha ve mi alo vem ni khonge kafar nu oma achunga enge thlengang ti in anu chu azil ta zeka mase pimus kan chuan amak pathlawang chu ron haule zawin afapa salima hne na chuan ifarnu hi chu kan mak pabula hian a himber kamak pabula omte chuan rul taknial pon antenangam lowang ative tlat thum chuta selima chuan kan tunu leilai taknial po chuan lam sang sang siamin tung thleng hian mu po min mu tir phalo hi ti in lung oi lo tak hian anu chu a han chang vele a chuti chung po in anu chuan amak pa ala tran tlatawang chuan selima chuan lung oi lo ti sha tak hian akal san ta daya aril ru ti thoveng tura pon lama thut lai chuan Daphne chu Temira cleaning company lama tang chuan an ron bia a Daphne ne na karaslan chung kwa in ompui anmamo thu an lo shil mase Daphne chuan amhalam hun engma she to heklo in biak tum kan nilovaniang ti in phone da mai atuma mase anni lam chuan Daphne ke han ni lovem ni thlanhi liam ta khan kan hian an thai ron dil kha tin karaslan chung ko in kher I du thu I soitel buka anron ti ta ka chuan Daphne po chuan an address te dilin aron kal khal tur thu ashilta a amuna wathlen chuan an ho tu pa chuan karaslan chung kwa chu Istanbula chung ko upaberle hausaber pol ani thu shilin an khosakdan mak takle hautak ziate an poisoi a hlo ziate chu Daphne chu a han shil ma sapota ti chuan Daphne chu alo mo to chinna karaslan chung ko ina nge chuan interview tu chuan a han kalta ni doorbell han meta mi hri chuan ron hong Daphne chuan a mingle alo kal chan chu a shil ta zung zunga ti chuan mi hri chuan in chung lama chuan shwain kanpu Emir hana hne na interview I ma chon photangai dona ani hian thutluk na siamang atia mi hri bok chuan heta hian lo hak donia ti in Daphne chu kal santa a Beresa clinic lam chu lo langin selima chu doctor Beresa mutur hian lo kala selima chuan kafarnu muturin ka local avati a mase Beresa chuan sha to mel tak hian tu ifarnu mo ti in alo zot let selima chuan inrin to mel tak hian aru ka surgery ti saka amel I thlak dang lam tak kha atita a Daphne chu thalak lian tak internal lampan hian lo pheya thalak antar na ma a chuan dingin ngun tak hian a enterenga chuti lai tak chuan Emir hana su ron lut ve che in tungei ni tiaron zotin apan nai ngal Emir hanan Daphne bulakhen chuan aming chu a han zo thali a mase Daphne na chan ma chuan leilai chu in chunga tanga ron chukla in apa bulading chu amel hu phalo ma se anu aron le ta emuti in phur takhian nu ti in aron ko ta hlol
chu vele Daphne le Emir hana chu makti hmel tak hian an in mel ta reng